Thlirtu leh ngaithlatute vawiin pawl tlak thla December ni 19 kum 2025 zirtawpni kan thlen hian chibai kan buk cheu a, thuthar hrang hrang thlirin kan ngaithla ang a, video hi like min lo peksak hram turin kan sawm bawk cheu a ni e. Awle, ngaithla tan teh ang. Marina Lalchhanchhuai kum 26 Tanhril chinhriat lova hun rei tak a awm hnuah thi a hmuh a nih chungchangah Police lam ten theihtawp chhuai hnu hi chhui zui hna an thawk a. Marina hi tual thi ngei nia hriat a nih avangin khawtlang te pawh an lungawi lovin an thin a ur tak zet a nih kha. Police lam te hian theihtawp chhuain tual thattu hi a zawn leh a chhui hna an thawk zui zel a. Tukin zing lama khawtlang hruaitute Kan biakna atanga an sawi danin Police lam hian thu hlin fel tak an la neih loh thu min hrilh a. Nitinin ngawrh takin hnu hi an chhui zui thu leh tin khawtlang hruaitute pawn an phak leh an theih ang tawk tawkin Police te an thawhpui mek thu min lo hrilh a. Kan tarlan tak angin tualthattu ni awm ang chi te rinhlelh chu awm ve bawk mahsela amaherawh chu tunge a nih tak a ti ngei em tih te erawh confirm na a la awm loh thu an sawi a. Tin, Police lam hian hun reilo te ah hian an hawina tur lam chu chiang zawkin an ti fel thei tawh dawn a an inhriat thu khawtlang hruaitute hi an hrilh tiin hruaitu lam te hian min lo hrilh a ni. Awle kan tarlan tawh ang khan December ni khat kum 2025 thawhtan ni liam tawh ah khan Marina Lalchhanchuai kum 26 Pi Vanlalrovi fanu Aizawl Tanhril chu chawhma lam dar 11 velah an in a chhuahsan a, heta tang hian chin hriat lovin a awm zui ta a nih kha. Chhungkhat laina then awm khawveng ten theih ang angin an zawng a, amaherawh chu chin reng hriat a nih tak lo vangin December nili kum 2025 ni nga ni atangin Branch yma kaihhruaina hnuaiah Marina Lalchhanchhuai zawn hna hi thawh a ni ta a. Tichuan ngawrh leh uluk taka zawn hna thawh niin Mizo danin ni sarih chhung zet zawn a ni a. Amaherawh chu chin reng hriat ni lovin hmuh a nih tak lo vangin December ni 10 kum 2025 nilai ni chawhnu lam dar thum leh a chanve velah khan Marina Lalchhanchhuai zawn runpui chu khar a lo ni ta a ni. Hetianga a zawn runpui te khar a nih hnuah hian December ni 13 kum 2025 inrinni kan hman liam tak Tlai lam dar nga leh nga leh a chanve inkar velah khanin Aizawl Tanhril MZU field thlang lawk field atanga fit za vel bawrah hian Marina Lalchhanchhuai ruang hi hmuh a ni zui ta a ni. Hetia a ruang hmuh a nih hian a ruang dinhmun hi a tha tawh lo hle a, zangthal zawngin a lo awm ni awmin report in a tarlang bawk a ni. Tichuan ruang hmuh a nih chungchangah hian hetilai MZU field thlang lawka hnathawk thin thian zaho mi pathum te chuan Thil rim tui lo deuh mai hi an hre thin a, tichuan inrinni lamah hian an va finfiah a, tah chuan ruang hi hmuhin khawtlang hruaitute hriattir an ni a, police lam pawh koh an ni zui ta a ni. Tichuan thei ang angin tih tur tul te tih a ni a, Forensic Science Laboratory lam pawh a hmunah an thleng zui nghal a, tichuan a sul hnu atang te a ruang lo awm dan atang te hianin Marina Lalchhanchhuai hi mahni nunna lah emaw tluk sual avanga nunna chan ta emaw ni lovin Midang kut tuarah boral ngei nia hriatna lian tak awm avangin FIR te tul ang ang te tih a ni a. Tichuan kan police chhuan awm tak tak te pawn theihtawp chhen tun thleng hian suhnu chhui hna hi an thawk zui ta a. Kan tarlan tak angin Marina Lalchhanchhuai hi tun thleng hian a chunga tharum thawhtu leh tualthattu hi chin hriat a la ni lova, man a la nih loh thu report hian a tarlang a ni. Tichuan report thenkhatin a tarlan danin Hetianga Marina Lalchhanchhuai thi a hmuh a nih chungchangah hian a bialpa chu rinhlelh thil thuah leh thu zawhfiah atan police lam te hian an lak thu an tarlang bawk a ni. A pawhin a vanduai thlak hle mai a, hengte report tlangpui te kan rawn tarlang tawh a, chanchin kan han ngaihven a, amaherawh chu thuthar teh vak awm lo va, kan tarlan tak angin Marina Lalchhanchhuai hi midang kut tuarah boral ngei nia hriat a ni a, chutih rual chuan police lam te hian Hnu hi chhui zui zelin rinhlelh te, thu zawhfiah te nei nek nek mah sela, an ni ngei tiang reng chi kha finfiah fak an la awm lo a ni a. Chutih rual chuan Police lam hian hun reilo te chhungin an hawina tur felfai takin an siam thei tawh an inrin thu khawtlang hruaitute hian min hrilh a. Hei thu thar ang deuh hlekin kan han tarlang nawn a ni e. Khuangleng khaw tlangval lainat awm tak mai, tlangval Lalchhanchhuak kum 28 mi, chin hriat lova rei tak awm tawh chu tun thlengin hmuh a la ni lova, a chin reng hriat a ni lo. He thil thleng chungchang hi report te kan lo siam tawh a, tukin zing lama an unaute kan biakna atanga an sawi danin Chhanchhuah hi tun thlengin an in emaw an khua emaw kir a awm lova, a chin reng hriat a la ni loh thu an sawi. A rukin chhungkhat laina te chuan a zawn hna an thawk reng a. Amaherawh chu chin reng hriat ni lovin Krismas dawn hnai te a nih tak avangin theihtawp chhuah zawng leh turin ruahmanna an siam mek thu chhungkhat te hian min lo hrilh a ni. Awle report a kan lo siam tawh ang khan November ni 15 kum 2025 inrinni liam tawhah khan tlangval Lalchhanchhuah kum 28 Khuangleng khua hi Vangchhia inkhel enin a kal ve a, hei hi a hawng leh lam chin hria lovin a awm zui ta a, in han thlen leh khua thlen tih reng a awm thei ta lo a ni. Hemi chungchangah hian report te pawh lo siam tawhin tlangval Chhanchhuah hi a kalna Chungchangah te leh a hawn chungchangah hian kal lama leng reng si hi hawn lamah a leng lo tih te social media sawi a tam hle a. Amaherawh chu kan thulakna thurinawm takin a tarlan danin Chhanchhuah hi a thianpa nen an khua tangin inkhel en turin an kal a. Tia inkhel an en zo hi a thianpa hian hawn mai a duh a, a bike hian headlight a neih lo vangin zan thima tlan thei a ni bawk si lo nen hawnpuiah a sawm a. Amaherawh chu Chhanchhuah hian haw san rih mai tura a tih avangin a thianpa pawh hi a hawng ve ta mai ni. Amaherawh chu Chhanchhuah hi hawn a duh hunah hian Bolero ah hian a leng ve ta si lova, nuna ho an inpawm khat ṭun tawh bawk si a, players ho zingah chuang ve mai turin an ti ni awmin sawi a ni a, mahse tah hian a chuang ta chuang lo a ni. Tichuan, hemi zan dariat velah hian khawkar kawngah an khua mi pakhatin a va hmu a, lirtheiah chuan chuang ve turin a ti a, Mahse, tlangval chhana hi a chuang ta chuang lo a ni. Tichuan hemi zan vek, dar kua leh kua leh a chanve inkar velah hian khualkhua leng ten an hmu leh a. Amaherawh chu heta tang hian hmuh zui a ni ta lo va, an in leh an khua hi a deng zui ta reng reng lo a ni. Hetiang hian tlangval chhan chu a in lamah a kir tak lo vang hian chhungkhat laina te an ngaih a tha lo hle mai a, thei ang angin a zawn hna an thawk zui ta a. Tichuan. November ni 18 kum 2025, thawh leh ni atang khan Khuangleng khawtlang mi tlawmngaite chuan tlangval chhanchhuah zawn runpui chu an nei ta a, khaw chheh vel khaw hrang hrang te pawn chhanchhuah hi an zawnpui ta mup mup mai a ni. Theihtawp che mi tlawmngaiten zawng ve bawk mah sela, Mizo dana ni sarih zet an zawn hnuah pawh a chin reng hriat a nih tak loh avangin November ni 24 kum 2025, Thawhtanni chawhnu lamah khan a zawn runpui hi kharna hun neih a ni zui ta a ni. Tlangval Lalchhanchhuah bona chungchang hi Zoram a deng chhuak hneh em em a, lainattu leh khawngaihtu, tawngtaipuitu a ngah em em a, amaherawh chu tun thleng hian a chin hriat a la ni lo ta a ni a. Engpawh ni sela tun tumah hian kan rawn tarlang nawn leh a ni a, a khawi hmunah emaw a lo tuhlum reng tawh pawh a ni maithei a, chutih rualin khawi hmun hmunah emaw Tiang hian hun leh ni te a lo chhiar mek pawh a ni ve theih tho avangin mi tam takin tawngtaina lamah te amah leh an chhungkua te lo hriatpuia lo tawngtai pui thar leh turin kan insawm thar a, chuvanga video te pawh hi rawn siam thar leh kan ni tih kan tarlang ve ni se a tha awm e. Awle, Lunglei District Jail atanga tang tlan chhuak pahnih zinga a pakhat zawk Lakrahawia Chakma tuichawng chu man a ni tawh a, chutih rualin a tlan chhuah pui Raju Chakma erawh chu tun thlengin man a la ni lo. He thil thleng chungchangah hian Lunglei Police lamte kan biakna atanga an sawi danin Lakrahawia Chakma Scooty ruha thubuai nei chu man a nih tawh thu leh tin a tlan chhuahpui Raju Chakma erawh chu tun thlenga man a la nih loh thu an sawi a. Raju Chakma hi puli court lampang hianin thutlukna mumal tak a la siam loh thu leh convict a la nih loh thu police lamte hian min lo hrilh a. Theihtawp chhuahin an bawhzui mek thu police lam atang hian kan dawng a ni. Chutih rualin report in a tarlan danin Lakrahawia Chakma hi tuichawng lam mi a ni a, Scooty ruk avanga Lawng Lunglei District Jail ah hian tang a nih thu an tarlang a, chutih rualin a tlan chhuahpui Raju Chakma erawh hi chu Chawngte lam mi niin ani hi naupang chunga hleihlenna POCSO case a tang mek a nih thu an tarlang thung a ni. Kan sawi tak angin Police lam atang hi chuan ani hi convict a la nih loh thu kan dawng a ni. Tichuanin anni hi December Ni 17 kum 2025 Nilaini chawhnu lam Dahnih vel bawrah khanin Lunglei District Jail atang hian an tlan chhuak a, an tlan chhuah chungchangah hian chawhnu lam Dahnih leh a chanve ah hian chaw an ei thin a, hetah hian an ni pahnih hi an awm tak loh vangin an tlan chhuak tih hriat a ni zui ta a ni. Report in a tarlan danin jail hungna tlak lampang ah hianin thing an fawm te chung hmang chuan an lawn liam a, barbed wire hi keu kau in heta tang hian an tlan chhuak ta nia hriat a nih thu an sawi. Hetianga mi tang tlan chhuak an awm tih hriat an ve nih ve leh hian Lunglei Police lamte hriat tir an ni a, tin Prison Department te nen hian theihtawp chhuah a zawn hna thawh niin mi tang tlan chhuak te thlalak pawi theh darh a ni zui ta bawk a ni. Heng misual tang tlan chhuak te hi Hauruang lamah an kal nia hriat a ni a, muthawi an awm nia hriat a nih avangin Hauruang khawtlang uaime kaihhruain angin theihtawp chhuain lo zawn leh lo dap hna pawh thawh a ni ve a. Nilai ni zanah hian tlaivar deuh thakin mi tlawmngai te hian an zawng a ni. Tichuanin a tuk December ni 18 kum 2025 ni nga ni chawhma lam dar sawm velah khanin Lakrahawia Chakma hi khawchhungah a rawn lut a, chutah chuan Pu Siaman ani hi lo hmuhin a lo bia a, a chanchin te a zawt a, khawiah nge i kal dawn tih ten a lo zawt a. Tah chuan a chet dan leh awm dan atang hian rinhlelhna lian tak a neih tak avangin a thianpa a va bia a, phone nen an entawn a, tlang tlan chhuak a ni tih an hre zui ta a ni. Tichuan, tlang tlan chhuak a ni tih an hriat ve leh hian khawtlang hruaitute an hriattir nghal a, tin, prison lama thawktute leh police lamte hriattir niin chawhma lam dar 11 velah hian Lakrahawia Chakma hi lak a ni zui ta a. Tichuan, police lam chuan jail-ah dah luh fel a nih tawh thu Tukin zingah khan min lo hrilh a ni. Tichuan Lakrahawia Chakma man a nih chungchangah hian a mantu Pu Siama kan biakna atanga a sawi danin ani hi a mit lam a tha lutuk lo a nia hriat a nih thu leh tin tlanchhuah chungchangah hi chuan ruahman a siamtu leh a mawhphurtu ber hi Raju Chakma nia an hriat ve thu te pawh min lo hrilh a ni. A lehlam kawng zawng tak chuan Lakrahawia Chakma chu a lainat awm a khawngaihthlak hle thu te min lo hrilh bawk a. Tichuan nimin lamah hetianga man a nih chungchangah pawh hian thingpui leh eitur chaw te pawh pek a ni a, tihian tlai takin lo siam a ni a. Tichuan khawtlang hau ruang te an fel hle mai a, tuman kut an thlak lo va, tihian dan ang takin tiang hian police te kutah hlan kir a ni leh ta a ni. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana report te kan siam a kan dah chhuah theih chu ni ta mai sela a tha in kan ring a. Tichuan tawi te eng eng emaw han sawi zui kan duh a, kan sawi zui na te erawh hi chu ngaihthlak thlen kher kha a ngai hran pah lo va, khalai te kha kan sawi lawk ni ta se a tha awm e. Thu thar lam chu kan dah chhuak belh tawh dawn lo va ni. Engpawh ni sela tawi te an sawi belh kan duh chu hei Mizoram chhungah hian zel kan nei ve nual a. Tunah hian zel luah lai hman lai hi sawm vel tun dinhmunah kan nei mek a ni a, kan zel te lah chu Aizawl a bik takin Central Jail phei chu a tight em em mai a ni a, a tang thei bithli aia tam a let dawn lai mai tun dinhmunah an tang a ni a. Tiang chuanin chulai karah mi tang tlan chhuak lah hi kan nei thla zen mai chu a ni a. A buaithlak viau mai a, hei kan prison department lam te inthlah dah indawng dah vang dawng dah vang nge, thawktu an indaih lo lutuk nge, ni lovin kan hmun hma te a pachhia tla bal tawh lutuk a, harsatna heng hian a thlen zawk tih lai hi hriatthiam a harsa khawp mai a. Chutih rual chuanin ka rilruah heng zel sawm vel bawr kan luak kan hman ve mek a, hemi tang tlan chhuak an awm cham chi mai hi chu, Kan ramah hianin mi tang tlan chhuak an awm hian a mawhphurtute chungah hian action hi a awm lo thin nge a na lo deuh hlek nge aw tih lai hi ka rilruah chuan a awm ve mai mai a. Chuvain action na zawk te hi awm thei ta sela tiang hian tlang tang tlan chhuak te pawh hi kan zia ngem tih te rilruah a lo awm a. Tin, hei mai piah lamah hian sorkar hian hemi kawngah hian mawhphurhna lian deuh mai a neiin kan hria a. Report ka lo siam tawh thinah te pawh khan Prison Department ah hian vengtu lam te thawktu te an indaih lo zia te kan rawn tarlang tawh a nih kha. Tah chuan tang vengtu pakhat hian jail tang paruk zel vel hi enkawl a thunun tur an nih laiin tunah chuan Central Jail ah te phei chuanin vengtu pakhat a thawktu pakhat hian tang zahnih dawn lai kha enkawl veng ang an ni tlat mai a, chuvang chuan inven hneh pawh har anga hmun hma kan nei tha tawk lo bawk nen. Hemi kawngah hian kan sorkar hian chak zawka hma a lak a tul hlein kan hria a, Prison Department te pawh tih len te tih changtlun an van mamawh em aw tih hi ka rilruah an awm a kan sawi bel ni. Tichuan nimin lama ruihhlo leh a kaihhnawih chungchang ka rawn sawi ah khanin ka ngaih pawimawh deuh mai ka talan kha ka lo mute palh tlat mai a, Chu chu tawi tein han sawi belh leh lawk kan duh a, ni e, kan sawi tak angin nimin lama kan tarlan tawh ang khanin kan Sport Minister a zahawm tak mai Excise Minister ni bawk Pu Tete chuan ruihhlo hi do tur a nih thu leh kan do mek thu te chutih rualin ruihhlo ngai te erawh kan do lo tih chungchang a rawn sawi kha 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 tha ka ti hle mai a, tichuan ka sawi tak angin. Sorkarin sualah kan ngai a, a hremna dan te pawh fum fe takin kan nei a. Tin, kan sakhawpui thiam te pawhin sual a ni tih chu min zirtir dan a ni a, Kohhran ngei pawhin sualah a ngai a ni. Tiang chuan vantlang khawtlangin tiang hian sorkar leh Kohhran thlengin kan do va, sualah kan ngai a ni a. Chutih rual chuanin ka rilru a lo lang ta zawk chu Excise Department ah hianin post hi 150 vel bawr a awm a, chutah chuanin post luah khat lo hi 190 vel bawr lai mai a awm leh nghal a, thawktu hi 400 leh tih chauh tun dinhmunah kan nei tlat mai a ni. Heng han ngaihtuah vang vang hian ka rilruah chuanin sualah kan ngaidan mumal tak kan zam chung si hianin helam hi kan vei ber leh sual tak tak a ngai a, chutiang a nawr tawm tup tumna tak tak boruak a awm lo em mawn sual tih hi ka rilruah a awm a. Chuvang chuan Excise Department te hi nasa zual zawka kan vu leh an chakna tur atana hmalak hi kan sorkar pawhin a tih mak mawh niin kan hria a. Hei ruihhlo leh kaihhnawih heroin number four kan han tih ang chi te hi chu sual sa mitin mai hian kan ngai a. Chutih rual chuan a bik takin zu leh a kaihhnawih thil te hi chu mi tam takin sorkar leh kohhran ngei pawhin a suala a ngaia a puang chung pawh hianin sualah kan ngai thei lo a ni a. Chutiang chuan buaina harsatna eng eng emaw thlen a ni. Chuvang chuanin Sakhuana ten sualah ngai lo lo a, tin sorkarin sualah ngai lo lo nih chuan kan Excise Department hi kan tih changtlun leh kan tih chak zawk hi a tul hle mai tih hi ka rilruah a tla lian viau mai a. Chuti nih loh chuanin hetah a hma pawh kan sawi enge kan rama thleng zauh zauh kan ngo te, kan VDP te, JAC te hetiang ina rawva taka an chet leh mi kut thlak ang chi dan a ni lo e kan ti chung chung hian loh theih lovin kan ngo leh heng pawl te hian hma an lak a ngai si a, training nei miah si lo te khan tiang hian an han man ve changin eng emaw mualphona hi a thleng thin a, a thleng zel dawn niin a lang tlat. Chuvang chuan hemi kawngah hianin kan force lam te an indaih tawk lo tih kan hre na meuh. Chuvang chuan kan ngo te, JC leh VDP kan tih te tlema an awl ve deuh hlek theihna tur tan hianin hemi kawngah hianin kan sorkar hian he department hi a tih than len hi a pawimawh tak meuh meuh in kan hria a. Tah chuanin mnf a ni emaw Congress a ni emaw zpm pawh ni ta sela heng sualah kan ngai ta rau rau chung si hianin sorkar hian a ngai pawimawh lutuk lo a ngai thutak lutuk lo deuh em aw department dinhmun atang hian tih te chu ka rilru a awm ve deuh hlek a hei kan sawi belh a ni. Tichuan a tawp berah kan sawi duh chu kan sawi fo thin a, kan ram chhungah hian ngo te tin VDP kan tih te JSC kan tih te pawn ruihhlo in kan ram a run nat zia an hria a, a tul em avang leh kan force lam ten an indaih loh em avang hian loh theih lovin he buaina hian Heng buaina harsatna thlentute bei turin mi a tur chhuak lo thei lo va, chuvang chuan fak awm taka che te thi leh thau pawla che chhuak thin te pawh an awm cham chi a, an zahawm em em a ni. Chutih rual chuan danin a phal bak piah lama mawlmang taka lo che ta thin mai te pawh kan ramah an awm a, mualphona eng eng emaw a thleng fo thin a, patling leh patling han invelh tak rawng rawng mai te pawh hriat tur a awm cham chi nih kha rawl thar kan nih atang tawhin. Chuvang chuanin ka rilru takah chuan kan ngo te, kan VDP, JC te kan force dinhmun atangin kan awl thei lo. Chuvang chuanin Mizoram sorkar hianin hemi kawngah hian awareness mumal a siam hi a tul hle in kan hria a. Chuvang chuan yma ngo atangin aiawh pakhat, VDP atangin aiawh khati ang chi khanin dan leh thupek leh tin kan hmalak dan tur leh kan hmalak theih ang chi kan tih theih chiah hianin inzirtirna hei hi mumal takin Training mumal tak kan koh leh kan siam hi a tul hle in kan hria a, chutiang kan ti dawn nih chuan TADA pawh sorkarin mumal takin ruahmanna siamin tiang hian dan ang takin sual beihna kawngah hian ke pen thar ta ila. Tichuan dan ang taka hmala chung siin misual te hi nasa zual zawkin kan beng kan um tawm thei angem, sualna pawng zel tur hi kan beng hniam thei angem tih hi ka rilruah chuan an awm ve deuh hlek a ni. Tichuanin VDP chungchang hi a nihnaah chuanin VDP hi Mizoram ina a hriatpui, Mizoram sorkarin a hriatpui Police Department nena thawk dun an ni a. Tah chuanin VDP an ding dawn a nih chuanin SP emaw tin OC, OC in tiang khanin mumal takin a dinin hma a lakpui tur a ni a. Tah chuanin member te chu kum 18 atanga kum 50 inkar an ni tur a, member hi mi 15 vel an ni tur a ni a. Tichuan kum thumah tiang khan inthlak kual tur a ni a. Heng member te hi Enge thubuai criminal case khatiang chi la nei lo kha an ni tur a ni bawk a ni tih a ni a. Tin chu mai biakah chuan an kal dan tur te training mumal takin tiang khanin police lam te sorkar lam te pawhin an pe ve tur tih a ni a. Helai tak mai hi ni e kan ramah hian VDP khaw hrang hrangah kan ding a, din lohna khua te pawh awm ve bawk mahsela hetah hianin kan sorkar te kan police kan department lam pawh hian din mawl tawp lo hian kan kut ke hmang mawl tawp lo hianin dan bawhchhiatna lakah te kan mualpho lohna tur atan leh tin kan him tlan zawkna tur atan te dan ang taka hetiang dan bawhchhiatna lo thleng thin kan beihna tur kawngah hianin finna nen tichuan an tih tur chin an hriat theihna tur atana training mumal tak. inpek insiam hi kan mamawh hle mai ka ti a. A chhan chu tunlai khawvelah chuan media a chak tawh a, mitin mai te hi dan hriat kawngah te kan harh a, mahni right humhim duhna kawngah te pawh kan harh nasa em em tawh a ni a. Chuvang chuan kan naupan lai anga VDP ten naupangin emaw tlangvalin emaw eng thil emaw ni a rawn ruh a, a thil ruk an rawn awrh chhuah tir a, an put tir a, lu an ziah kawlh sak a, tah chuan an thil tihsual an awrh tir bawk a, kawtthler an rawn zawhpui a mipuiin naupangin kan kai a tikhan VDP member te nen an kai a, an thil tihsual an aupui ang khawvel kha tun khawvelah chuan a leng tawh lo, duh deuh kut inthlak ngawt theih a ni lo tih te pawh hi kan hre hne hlei hlui tawh a. Chuvang chuanin mitin ten right humhim kawngah hian kan thangharh nasa em em tawh. Chuvang chuan hetiang dan bawhchhiatna hi a thlen fo lohna tur atan leh VDP te, ngo te pawn zahawm taka ram venhim leh khawtlang venhimna hna an thawh a, dan bawhchhetu te dan ang taka an reh zel theihna tur atan hian training mumal kan ram hian a mamawh e. Hemi kawngah hian sorkar leh kan department lam pawh kan harh a tul hle a, training kan neih theihna tur tan chuan sorkar pawh sum leh pai a insen a ngai ta nih pawn kan sel mai a ngai a ni lo mi tih hi thukharna atan kan hmang ni se tha awm e. Awle video min thlir sak a inzavai chungah ka lawm e. Awle Lunglei District.